Le Pathian chibai buk tur leh tawngtai tur hei an chhuk thla leh a, Zainah hian Lalpa kan chawimawi leh ang a, UT pa lo thlirtute khan Bible te kha lo keu leh ula, Pathian chibai kha kan buk leh dawn a ni. Tunlai inkhawm bur bur ang te kha a lo rem chiah tawh lo va, chuvang chuan khang inkhawm ang bur bur kha kan tih thei tawh loh avangin inkhawm aiah khan ti hian Tawngtaina, tawngtai rualna neihin hun kha kan hmang thin a, chu chu hlawkpui nan enge nangni pawna in lo hman ngei kha ka duh a ni. Thinlung taka min lo join turin in sawm a ni. Le, Pathian mah tawngtain kun ang. Aw Lalpa, min hmangaihtu, Zaina nun tha min pe a, i khawina min chantir leh avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Ropui leh chawimawina nei la, kan tan damna lo ni la, i Bible chang kan chhiar tur te, i thu kan sawi tur te hi min tih nun sak leh turin i khawina kan dil a ni. I tana chauh nunga hun te kan chhiar a, fina thinlung kan neih phah hial na turin i ropui nan min hmansak ang che, kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ang e. Zoba bung 28 chang 28 na kan chhiar ang e. A remchan lai kan tawp mai dawn nia. Tin mihring hnen, tin mihring hnenah, Ngai rawh, Lalpa tih hi hei ngei hi finna a ni. Thil tha lo kalsan hi hriatthiamna a ni, a ti a. Tih thleng ni sela, kan Bible chang chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Zainah hian lo thlirtute khana in innghahna leh kan innghahna tur chu, Ngai rawh, Lalpa tih hi, Hei ngei hi ni fin, hei ngei hi finna a ni. Thil tha lo kalsan hi hriatthiamna a ni, a ti a, ti a ni. Lalpa ṭih rawh tih kha thupuiah kan dah ve ngawt a. Lalpa hi ṭih tur kan ni a, Joba nun Jopa nun kan en hian a lang chiang hlein ka hria. Ani chu Pathian fa, Pathian ṭih mi, thil ṭha lo laka insum thei a ni. Tah chuan kan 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 chhiar chuan kan hria a, a fanu, a fapa, a bawihnu, a bawihpa, a ran rual te, a ran, a sial te aniang chu, a biram te pawh aniang chu, a nei zawng zawng chu Setana chuan Pathian a sawi chhiat theihna turin tiin Setana chuan kut thak hnawih nan a hmang a, a lak sak vek a, a ti chhia a, a that a, a fanu, a fapa te pawh chu an u in bera chaw a nei khawm laiin an thli a lo thawk a, a delh hlum ta a ni tih kan hria. Chutiang kawp chuan Joba hian a tuar nasa hle a ni. Mahse khang zawng zawngah khan Joba khan thusual pakhat mah a sawi lo. Thil tha kan hmu a, thil tha lo kan hmu lo ngem ni. Chutah amah pawh chu Setana kut thak hnawihna turin Setana chuan a keler atanga a chhip tlengin pan a bawm khah tir leh a ni. Maw? A huat thla la awm hle mai tiraw Setana hi. Zoba a sawisak dan hi. Chutiang chuan Zoba a sawisak, Pathian a sawisak theih tawh loh avangin Pathian a sawi chhe thei dah lo maw tiin. Chutiang chuan nang leh kei pawh hi Pathian kan sawi chhiat theih nan hun remchang hi a melh reng a, natna hmang te, kan chhungte hmang te, lungngeihna hmang te, harsatna hmang te a Setana hian Pathian min sawi chhiat tir a tum fo thin. Chu chu kan hriat fiah ngai. Ngai rawh Lalpa tih hi hei ngei hi finna a ni. Lalpa tih lo chu eng anga scientist thiam leh mi ropui pawh ni se kei chuan mi fing ka ti thei lo. Lalpa tih finna bul ni. Solomon-a kha Lalpa a tia maw? Lal ropui tak, lal fing tak Pathian tih hi va tha em? Ani ai fing kha An awm leh tawh dawn lo a, an awm bawk dawn lo a ni tih Bible in min hrilh a ni. Chuvang zainah hian Pathian aia ṭih kan ngah ṭhin. Ka sawi teh ang, Coronavirus pawh kan hlau a hlawm em em a dik teh meuh mai. Coronavirus hri kai kan hlau ang hian Lalpa ṭih loh hi a pawizia, Lalpa rin loh hi a pawizia, Lalpa hi a hlawhawmzia tih hre chiang ila ka va ti em? Corona kai kan hlau a, kan inkhar khip a, sawrkar leh mithiam zawk ten thurawn min pe kan zawm a, a lawmawm. Sawrkar leh khawtlang leh mithiam te thurawn kan zawm a nih chuan lei leh vana lal bera thu te i zawm ve ila, tah chuan damna famkim chu a awm a ni. Mahse maw kan nun hi a tui hal a, a ro va, tui in tur kan zawng a, khawvel tui kan in a kan chawi kan tui hal leh thin, thlarau tui erawh chu kan in duh si lo. Chuvang chuan thlarau tui hi kan in a ngai a, nunna tui chu kan la kan thal a ngai a, man a nei lo. Lalpa thlarau thianghlim neitu apiang te chu an ni hlawh thin. Ka tawngtai ve thin nasa tak hian zanah te pawh ka tawngtai zana ka mut leh zing ka mut loh inkar hian belh khawm ila tui taka ka mut hi darkar hnih bak hi a ni miah lo ania. Ka han sawi lawk ngai tukin zingah pawh ka tho hma sia ka khum bul ami kha lo tho hma ve tho sia kei ai khan a lo tho tlai deuh bawk sia. Khatiang khan min tih harh hlau tak khan an che ve de de a, mahse ka lo harh daih tawh si a ni. Chutiang chiah chuan tehkhin tu ka hman duh vang a ni. Pathian hi maw hnathawh khalh thei ah kan inring thin a, kan tih khalh thei lo a, kan tlan khalh thei lo a, tlan bo san pawh a tlan bo san thei lo. Tehkhin tu ka hman duh vang a ni. Ka thenawmnu khan ka tho tih kha hre lo reng reng. Chutih chuan Lalpai chutah chuan a awm ang, a awm lo ang, a tlan ang va ti chutah pawh chuan a awm si a. Hla siamtu chuan te tih a sang em a ka phak lo a ni ti a ni. Lalpa hi a fin leh a ropuina a sang a kan phak lo. Chutiang khawpa Lalpa ṭihtute chuan engtia tih kha thil ṭha reng reng an tlachham lo vang. Tunkar chu mak ka ti khawp mai. Pathian malsawmna ka dawng nasa khawp mai. Lalpan kei mitling lo tawngtaina min hriat sak a. YouTube channel rawngbawlna te Lalpan min hriat sak avangin ka lawm thin Lalpa chu fam rawh se. He ka nunain Lalpa chuan thuk takin zung a kaih avangin thlamuana chu ka chang leh thin. Natna leh beidawn a lo thleng mah se, ka himna chu a kut phah ropui chhungah a ni tih ka hria a ni. A nih nang tu kut phah chhungah nge i him? Seta kut phah hian himna a awm lo a, beiseina tur pawh a awm lo a. Mahse Lalpa zawk chuan beiseina nung a awm a, awm lo ata awm tir theitu a ni a. Setanain Pathian ropui zia kan sawi tiang aw, kan hriat hnu mahse eng lo awm rawh se, awm tawp mai. Pathian chu thu a ni a, thu chu tisa lo chuan tih zawng Pathian pian chhuah dan kan hria a ni. A va ropui em, kan Lalpa lo pian chhuah dan te, a lo indin dan te a va ropui em, aw eng ka mihring ka thluak hian a chhui phak zo lo, khawvel mifing tak tak pawn an chhui phak zo lo. Chutiang Pathian bia chu kan nia, zamna tur hi awm lo ni turu. Lungngaihna leh mang ana tur pawh awm lo ni turu. Engate ka buai leh thin, engate i nunna kha a kun leh thin a, a down leh thin. Pathian beisei rawh. Israel fate pawh kha tuipui sen an kan dawn khan Mosia khan A haw phur ve khawp ang ka ring. Mahse rinnain Mosia chuan tuipui sen chu a tiang chuna vua a lo inthen hrang ta. Lei char an kal kai ta. Chumi hruai kaitu chu tunge? Tuna kan biak mek vana Pathian awm khi mawle. Natna chungah te pawh rinna kan tawngtai a, kan beisei a, rinna kan tih chuan maw theih loh hi a awm lo. Chumi rinna kan nei chu rawm Setana hlauh em em, Pathian thil tih hi a laimu kan hriat hi a hlau ber. Pathian thil tum chu maw? A mite min chhandam a, nuam tinreng leh amah nen chatuana kumkhua kan chen theihna tura a hnathawh chu a lo hlen zo tawh a, nang leh kei hian tih tur kan nei a ni. Ka tawngtai ve fo lawm, ka inkhawm ve fo lawm, TKP member ka nia, BK member ka nia, BMP ka nia, Kohhranah ka inkhawm zia tia thlamuang mai lo hian kan nihna, kan title kan chhunga rawngbâwl kan nih chuan Lalpa rawngbâwl tlak. kan ni lo. Chuvang kan rawngbawlna zawng zawng kei pawh tunah thu ka sawi vangin ka ropui lo a, YouTube a lo thlirtute vang leh nangmahni YouTube a channel lo thlirtute vang chauh a he hun hi hmang thei ka ni, Lalpa khawngaihna avanga sawi thei ka ni a, ka ropui lo hrim hrim. Kei chu Lalpa hmanrua mai ka ni. Ti hian an sawi tiang. Range a awm a, range chu nut i tight chuan i kut chuan i tight nghet thei miah lovang. I tight nghet nan range i mamawh ni. Range chu i la ta a, i tight ta. Range ringawt khan a tight thei lo. I tha i thawh ngai. Chutiang chuan keimah chauhin Pathian tui sawi mai la, Lalpa leh tih nula chuan engmah awmzia awm lo. Chuvang chuan Lalpan min sawi tir a, a ti famkimtu chu Lalpa ka ni. Inchhuang thei ka ni lo. Kei hi chhuan tur pawh ka nei bawk lo. Mi ropui pawh ka ni lo. Engmah ka ni lo. Mahse engmah lo Lalpa avang zawk engah mah Lalpa min lo dah avang zawk hian zan in thleng hian Pathian thu hi ka la sawiin Bible te siain ka la tawngtai mai zawk a ni. Keimah nun Krista a nun avangin tho leh Krista chu kin ngahna a nih vangin Chu chu nangmah khan nun Krista thil tih theihna chu a nung em? A then chuan mite chuan an ti thin, Dawngte i ti tha hle mai, min chi bei thin. Keimah ni lovin min tirtu duh zawngin ka khawsa mai a ni. Keimah chhuan tur a awm lo. Keimah mihring min teh chuan min teh tling dawn lova, keimah awm mihring Pathianin a dah Chhia leh tha hriatna finna min pek. Lalpan he ka taksa chak lo taka a ropuina a puan chhuah avangin Lalpa chuan ka lawm thin. Chu nun Krista keimah a nun avang a ni, tiin ka sawi thin. Miten an ti thin a, min tawngtai pui rawh, an tia tawngtai pui tura min sawm ve nasa thin a. Aw, han tih tawp hi ka hreh thin a, ka haihawt se theihnghilh palh chang ka neih thin avang hian. Ni e. Theih ang angin kan tum dawn nia ka ti a, ka lo tih loh palh pawn tum chauh kha la nia. Chuan ka lo tawngtai chuan ka ti tihna a nia. Aw han tih ngawt mai, kan tawngkam hman hi kan fimkhur a ngai a ni. Kan tih theih loh tur a aw kan tih hian mahni lu chungah meiling kan chhek khawl tlat. Chuvang chuan kan tum dawn nia. Mar chu ka sawi thin. Ka tawngtai pui ang che u ka tih hi chu. Ka hmaih lo ve khawp mai Pathian khawihna zarah theihnghilh chang chu ka nei mai thei, mahse tam zawk chu ka tawngtai thin. Zaina Lalpa ropuina hmutu ka ni a, ropui a ngamtu ka ni a, natna khumah awm mai la Lalpa nen kan awm a, natna khumah Lalpa nen kan inpawl thin. Nang tu nen nge i inpawl ve le? Veikhat chu. Nuihza thlak deuh mai nia, film hi ka en ngai lo khawp mai a, aw youtube mite kha in in lo nui huk dawn nia hindu chuan. Tah chuan youtube youtube channel ka buatsaih hma hian a ni a, chutah chuan alawm film ka en ve kha ka duh a, a hmuhnawm khan ti sia, ka hresual ve leh mai mai khawp a, khawvel thil hi kei hresual ve deuh thei mai hi ka nia. Mi ina dawrah ka chhuk thla a ni. Hei zain chu film kan en ve tia, tawngtai inkhawm kan nei zawk a tia, ni a rei tawh a 2000 leh 16 vel kha nia. Eng film nge en vei tum teh mi lah tia, cabin ah khian TV in dah thar bawk sia han en ve tiang ka tia. Tah chuan eng film nge en vei tum a an ti a, tunlai film chhuak ta rei, hmeichhe naupang te channa Sakawrin tih film hi en ve ka duh ni ka tia. Sakawri a an tia, Chakawri tih tur kha Sakawri tih khan ka lo lam leh pek a kei. An nui ta ni, thianpa khan min nui, i va hre lo ha ha ve. Ni e thianpa, ka hre lo, nang chu i hria. Kei chu maw, heng aiin Pathian tui ka hre, ka chhiar thin a, ka zir thin a, film en aiin inkhel en aiin inkhawm te ka thlang thin a, World Cup inkhel en aiin tawngtai te ka thlang thin a, chuvang chuan khawvel thil ka hre lo ni. Ani Pathian tu chumi Bible chang inzir chu i hria em? Hre lo. Kha, i hre miah lo, kei chuan ka hria. Chu khawvel thil hre lo nih te a zahthlak lo a, Pathian chu hre lo nih a zahthlak zawk a, ringtu kan intih chu kan hre tur a ni. Chuvang chuan a inziak alawm tah hian tin mihring hnenah a ti a, Ngai rawh, Lalpa tih hei ngei hi finna a ni. Khawvel thil ka hriat vek ka a ni lo. Bible ka hriat khan mifing Lalpa veng ka lo ni zawk a va ropui em. Chu mi chuan Bible hi kan hriat e mifing kan lo ni, mifing ni har miah lo ania. Bible thui hria mifing ka ni mai. Pathian thui zawm la mifing ka ni leh mai. MA, BA graduate nih ngai lo. Graduate tam tak awm Pathian thu hre lo hin tam lutuk. Chutah chuan lo inziak a ni maw tih chut chut hi tawngtai dan ka thiam lo tih te an awm. Vekhat phei chu mi pakhat nen hian tawngtai hi kan inzirtir tak tak mai chu maw a buaithlak khawp mai. Chuan hnuah chuan a tia a nu ten lo kal a dawt kha sawi leh sia kha tawngtai ka thiam lo che dawt sawi chu i thiam hle sia i nu ten lo kal dawt i sawi zual zual i tawngtai thiam bawk si lo ka tia engtia ka tawngtai Aw mai mitchhing la tiin i duh sawi la, a tawpah heng zawng zawng hi kan Lalpa Jok Isu Krista min rawn dil e, Amen ti la ni mai lo. Kha i nu bulah pawh a eng emaw dawt kha i sawi kual thiam ang reng sia, ngati tawngtai thiam a mai mitchhing la, a tawpah Amen ti leh la ni mai lo. Har lei nem. Pathian i khirh deuh a tawngtai te maw tui hluam a tawngtai kher te kan tum min aw ka ti thin. Tawngtai te maw ro deuh ni pawn han ti tang tang ila maw a tha khawp mai. Ringtu zi hlo hi kan ngah lutuk a ni. Eng hmawlh hian kan ṭe leh tuar zel a tilo buai thlak khawp mai. Kei pawh ka hlauhna chu maw ramhui ka lau miah lo khawvela ka thil loh ber chu maw sazuno te a nia. Sazuno te hmuh tawhin chuan maw vuak thluk hi ka ngai lo reng reng ka duhsa a ni mai. Chuti khawp chuan ka hlau a ni. Mahse maw Lalpa hian huaisen leh a chawp leh chhipa min pe thei ni tih ka hria. Chuvangin sazuno te ai chuan Lalpa hi ka hlau zawk. Sazu te chu tuah pawh ka la hlau tho. Hlauh zawin ang lo ni tiraw. A then chu injection te pawn lo kei chu ka hlau em em. Chuvang chuan Lalpai corona virus kan hlau ang hian Lalpai i hlau ila i zah ila i chawi mawi ang u. Lalpa neih loh hlauin tawngtai nen thinlung takin Lalpa chibei i buk zel ang u tiin zan ila lo thlirtu te kan Lalpa Isu Krista hmingin ka sawm chu a ni. Lalpan kan Bible chang chhiat kan sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai nge. Aw Lalpa i thu tawi te kan tih rik tak te mal min sawmsak la, a thlirtu ten hlawkpuina a neih theih nan i van tukverh ten Lalpa han ti nung leh ang che. Khawngaih takin mi chak lo hi Lalpa mi chakah min siam leh la. Dam lo nana tuar ten damna chu tunah Lal Isua hmingin lo chang rawh se. I Fapa Isua Krista thil tih theih chu an hmuh fiah theih nan an thlarau mit tih min sak la. He Zoramin Lalpa i ram i lalna ram Lalpa rawn din leh la i mite khawngaih takin min ti harh la, i mite Lalpa min zawm khawm min suih khawm la, i ram din thei tun Lalpa chakna min pe zel ang che. I tan rinawm taka thawk thei tun huaisenna chhelna min pe zel la, i chanchin tha hi kan chawtui ber a lo nih fo theih nan kan nunah thuk takin zung han kaih tir zel ang che. Kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.